pathian thu thianghlim chiarin lo ngai thang u hebrai te ne na le kha thon bung som pakhat chang som pathuma tang hian kan chiar nge hebrai bung som pakhat chang som pathuma tang hian rin na faklo te chanchin khania lo ngai thang u chung zong te chu rin na nei an thita a thil tiam te chu chang lovin nima sela chung chu hlat taka changa mu in chi bai an lo buk to a leya hian mi khwal le khwal zin mai an ni ti anin hriat tir to boka chu tiang thu soi te chuan an ma ni ram tur an zong ti an tilang sia tin an chuan ram chu lung kham sela chuan hon na rem chang an muto nge turani nima sela tu na zong ram thale zual chak an lo nia chu vana mi ani chu ti chuan pathianin an pathian tia om chu azak love an tan khualam malo buat sai sak to si tin bung som pathum chang sari thu ngai thatel bokila in ho tu pathian thu lo shil tu te cheu chu shareng ula anom dana thil chuak chu ngai to in an rin dan zero u pathian na thu kan siar te kan zatan malmin som sakro se amen voina hian hei lungphun na thuchah soi turin hetianga kananin ruat hian eng ang vela soi tur nge niang ti ngaithlatu a oma mithi vui sermon ang ema toi lo deuh si sermon puitling ang ema sei lo deuh si ang vel hi lungphuna hi chon kan soi du dan thin deuh khanin kan hria a chu tiang tur vel chon kan in buat saya kan thu puya tan hian mi thianghlim kalna KAWNG ZAWH ti hi karil ru alian khop maya chu thu puya kan manganga fakna hla kan sathina mi thianghlim kalna KAWNG kha zo in kan ma lalpan a hruai zel ti hla kan tuipui viau thina khalai thu tak kha voina hian kan thu puya tan han man kan dua he hla hian min dek zar to a tum khachu min de em na lai thil pakhat kan soi lang masalokanga pro pastor kan ilai hian te khang biala khian kan oma chuta chuan selam khuwa hian bial kan va fang thina selam chu ke kal nga yania station atang thei kha chuan kilometer somli chuang zet mai hiania amaro chu kongchan vevel kilometer som ni vel kha scooterin kan kal thina ti chuan kolbem khuwa scooter kan da a kolbem atanga selam in kar kha kilometer som ni pani vel ania chu ke kong ania ke ngatin kan kal thina a kong hi a chuk chho em maya kan chuk ngata lui pui kan zu thenga kan chho le ngata lengteng tlang a kan lon chowa ti chuan lengteng tlang panga selam khuwa chu oma ngodur pui mai kar ania a kong hi a chuk chho mai ba ka a koi na sa em maya sakor po hi neila sakor nen po bial fan thei chi po ni lo hrim mai ani mishing tan lo chuan kal ngai na lo ti turang kha ani top maya kham kara kan koi maya chu tiang te chu nia konga se om khop maya ta chuan chu mia ha tak maya kan kal lai chuan tum khat kan an fang le kha kathin lunga HLUI hieron lang ta zot maya mi thianghlim kalna KAWNG kha zo in kan ma lalpan a hruai zel ti hi kan ma pastor chuanom tak an lo om to a faklo deu an lo om to a chung ho te po ina an lo pal thin ang kha kan pal ve ta ani ti zong khan ka ngai tu na khan lo oma lom ruk riau na kha ka nei ta ni ama chuan chu mi konga chuan wang vat te hi tam em maya pastor bial fang te po khan sakor bak che hian pa ya ti chuan wang vat an taksa ron ka piang kha alak pola thalo khan an chep chum mok ringot zela voi khat kala khan an che chum zat an chiar khan zaruk chuang te hian chep chum man thin ani chu tiang khop chuan akong kha apuya hre oma chu kan bial fan kong ve kha nia chumi kan kalai chuan kan ma mi huai kal ma sa te ho mi thianghlim kal ma sa te KAWNG ZAWH ve kan ni tiang zonga ka thin lunga ron thok kha min ti hlim ru riau
maya min ti lom khop maya chu ta tang chuan he hla kan saka piang hian selam kong hi karil ruah hen a lang ta zia maya chu voina hian kan thupuya ta na kan man dona wangin kan soilang masa lok dua ti chuan hebrai le kha thonami thu kan chiara hebrai le kha thon hi ziak tu hi khiat lo ti hi ni top maya rin thua chuan chun theyang ti vel chu tama amaro chu aziak tu takhi e pa chawina khria ti ani top maya ti chuan hebrai le kha thon ziak hun lai hi edi somsari malam shet khani ang an tia chu kan hriat lar deuh ni ro ti du da na in tran chho hun lai vel bor kha ani ti khan han hret mai la tha ome ti chuan hebrai bung som pakhat chowa tang hian rin na faklo te chanchin kan hmuna sakhop maya an tuar dan te a thil rap kha kan tuar dan te pu ka ten wa vai thin dan te a sakolin an po som dan ang chi zawngte an tuar na na satak mai kha hebrai le kha thona hian bung som pakhat chowa tang hian kan hmumol mol maya ti chuan heng ho hi tu tenge kan ti chuan thuthung hlui lama pathian mi huai sente pathian pasal tha te ho khang ho tuar na sang ron soi le na kha nia azia hun lai nen khan an ngai tu ta ula ni ron ti du da na hun a mang chho me ka christian te a soi sa hlum chho me ka chuti lai tak chuan thuthung hluia po khan pathian pasal tha rin na mi huai sen tam tak ten chu tiang chuan an lo tuar to thina nia o tia hebrai le kha thon ziak tuina ron ziak ve chat mai hi a hun nen hianin me em maya ti chuan he ta abela atanga a makabian revolt an ti makabia ho te helna an ti ho laia mi ten an tuar dan zong a kha chip chiar lutuk si lowin tiang hian ron ziak chuak chhota kha nia ti chuan chu mi thianglim te kalna kong hlui chu tu na hian nang ni ponin zo ve me kani tu na ni ro ti du da tur mek tu te hian in ma ami te po khan ti du dan lo tur to thina sakol se lum te tin vak vaya om te a ti lum dan chi sang soi sak lum dan chi sang kha an lo tur ve to thina nia chuwan chuan in tur hi thon don lo an ni po wana ti ro puin an om an pathian tia om kha kan pathian hian a zak lowani huai sen takin tur zel ro tia ron thamuan na tur le ron fui chak na tur ta na ron ziak ani mel ani chu tiang chu hebrai helai thu kan chiar lai vel ron zia chan hi chu ani mela ti chuan mi thianghlim kal masa te chanchin na tanga in fui dan thatak mai ani an ti thin po nia hei voina po hian ni china kan soi thua kan khan PuThantawna chanchina hian phor chak om deuh a oma ko shan mi ani dan te thu hril tu zirtir tu ani dan te tin pathian fakle choi moi nuam ti mi ani ziate khang chi zong kha kan lo preve a soi vak mai khamia tang po khan soi cheu hi chak omin ka hria PuThantawna min nut chia hi kan khotlang le ko shan ho min nut chia hi zir tham ma omani ti hi voina hian shem support ta ila khalam khachu nakina chula ni chuan midang te po in laron soi theizel tura kan ngaya ti chuan rin na fakhlo ten kan pathian thu kan chiara rin na fakhlo ten min nut chia kan en ton tur hi enge ni ti hi voina hian thu pathum vel han lak chua kan dua chu kan an soi chho do na ni amma sabera chuan rin na fakhlo te chanchina kan mu ke ni pona kan zom ve ngei turata na tul kan ti chu rin na nei nan thi ti hian ni photani rin na nei nan thi hemi om zia hi enge kan ti chuan pathian phatsan lovin an thi ti na ni mai rin na phatsan lovin pathian ring chung zelin an thi ti na ni hei kan tun lai khovel nen hian khai khin ta ila kan tun lai hun khir le hun har satak mai hi kan khria a kluk san na khovela kan om me kani pathian ring to thin te ma se ring thapei to lo te po hi enge mo za an omani hei kan soi fo thin thu sil na te po kan tarlan ve fo thin pathian om ring lo kan ti ho thin te hi heng te po hi ngai to ila a om hian ring lo tak aniem ti hi ngai to ila an ring lo tak nge nianga
an ring pe to lo ti hi ngai tua in hial na tham takatling in ka hria kluk san na khovela kan om mani ti kan sia mitam takin rin na an kluk san chho me ka hei hi kan pathian thua kan hua chuan hun nu nga lo lang tur dan bo chepa lo lan dona a mahruai tur kha kluk san na ti hiani tuna hian mitam takin chu kan tong chho mek ta ni voina helaya lo leng khom zinga po hian kan om hial lem o ti te po hanin ngai tua ta ila mana kan rin ang ma ring to lo mana pathian rong kan bolang ma rong bol du to lo mana kan fak ang ma fak du to lo mana kan nun thadeu thin kluk san ta hi enge moza hi kan lo om rengem mana thil pek kan pek thin anga pe du to mi alo soma pakhat dik deu dewa pe thin ma se tu na chon hel ruta tlat mai te po lo kluk san tlat te po kan om thei ani kluk san na khovela kan om ani chutiang chuan in khom tai ma deu thin ma se tai ma tamia lo tul ti vak to lo kluk san tlat to te po hi kan om thei ta tlat mai ani chu kan khovel din mun hiani hetiang ani mek na kara hian mi thianghlim kal masa te ho kha rin na afak lo ho te kha rin na nei nan thia damia lowin an thi ti na nei chu zuai mia lowin an thi lali suwa chan kat chungin an thi ti na ni chu tiang mi chu kan ni ve theyangem he kan khovela hian christian te hi kan tlat niam mek ti hi tun lai khovela thu thang lo mom lo deuh mai ani America ram te khu Christian na kul pui kan ti thin an nia sang kha zakua som kwa chhovela khan za som kwa hi Christian an ni ti in an soi thina Christian an tam em mai nen thanem em mai ni ma se tuna chuan za som rukle pali chau an ni to ani za som rukle pali an tla niam sot em mai ani ti chuan mi thiam ten an zirna an chhut na phei chuan kum sang ni som ruka chuan Christian hi za som thum an ni vel chau to anga America rama chuan Christian na hi sa khote tak te chau ani tong an ti mi mai ani Christian na kan kluk san mek zel ni hian a hriat tlat maya kan khovela hian tin Christian chu kala ni alom ti maila Christian kala ni ti ho zinga hian Bible le azir tir na tluk san hi kan tam em mai bokani chu khovel puma hian kan nia mi zo zinga nge po hian kan nia Bible in min zir tir ang nilawa kal tlat klei tlat lung oi tlat boxi Bible ka kalani ti in kret reng chung po nun tui hal nei chuang mia lo nun mang ang chuang mia si lo hi kan tun lai khovela hian kan thanem ta em mai hian a khiat boxia chu wan chuan voina hian mi thianghlim kalna KAWNG hi kan zo tluan ve theyangem ti hi ngai tu om tak kan ni ta ni PuThantawna te po kan sia ti khian chanchin kan ngai tha an ni po rin na nei nan thia rin na nen pathian an rin na phat san mia lovin tluk san lovin an thia ti chuan voina khiat reng na lung kan phun ta an ni nung hi kan zui zawngem tin ke ni ho hian lo zui zawngte reng po ni la kan fa te kan tu te hian an la ron zui ve zelangem ti hi voina hian in zo chak om lo tak hian in ka hria thina na zo na hian in zo taila tun lai mi ringot po kan dak to zia te kan down to zia te Christian na kan tlak niam to zia te koshan mi na kan in tha da na sat to dan ten ngai tua hian kan fa te hi ke ni ai hian an ron chak tharang nge an zuai zo kang kan tu te hian in khom hian la ron tum ve zelangem tun huna hian ngai tua ta ila kan in chung khura patling nutling kar khat chunga voi khat po in khom pe to mia lo te hi kan fa te hi patling an ron ni ve huna an in khom bi ka ngem le kan tu te hi pa an ni ve huna nu an ni ve huna biak in an nai bi ka ngem le ti thleng po hian ngai tu om tak kan ni ta ni chu van chuan tun huna hian he mi thianghlim kalna KAWNG hi kan zo engtia renge kan zo zel theyang
rin na nei hian kan thi ve tak mewangem damia lo hian klumia lo hian in tha damia lo hian thana kan liam ve theyangem ti hi voina hian kan in zo na ni sela chuta chuan ho rin na nei a thi turin in buat sai te angu miang kan mi thiang lim kal masate kan mi huai kal masaten rin na an vuan tlat ang hian I vuan tlat ve angu miang ti hi voina kan in som na thu masani ti chuan panina chuan rin na faklote nuna kan mu chu khual zin an ni anin ria khovela hian khual zin an ni anin ria kan thu chiara po chiang takin kan mu kha kan in deu na thin tong kam mom chu mi zo zi nga ngei po hian ania khoveli kan khual zin na ramani kan ti kan tia a ho masani chu tu man kan chak chuang lo ti hi tu te moina in deu na tong kamata na an soilan ve fo thin hi ania adik po hi dik ve riawani ho masani hi chu kan chak viau lo ni te pona lang thina amaro chu ti rual ro chuan in kalsan bo ruak hi kan du lawani ti mayang kanin mangai tlata wangin chung kwa kanin mangai awang te hian in kalsan hi tu man kan chak lawani a hu hawa thi mai thei chu ni selang chuanin chung kwa hi aruala thi zel thei tur te chu ni selang chuan ho chak deu hi kan tamin garing ke ni te po hi kan niang ka re hi ka ring lo re zan khathil thua in chung kwa hi kan seng don chewani min ti sela kan chung kwa hian wana kai diak mai donila ka re lo reng in ka ring khoveli ka thak lel vak ka ring lo amaro chu kan thi phewa kan in kalsan pheu thin lai hi kalsan te din mun tur kan ngai tua hian kan ngam lo a ho masani hi kan chak lo mai thin ani van kan ngai lo wang ngor lamani lo ti hi kan khria da poi moin ka ria chu van chuan min deu thin tu ten lo omani poin kan khual zin na ramen te ho in chak chuang lo min tian omani pon kha chan na tling ani in ka ria a chung kwa kan in mangai em awangin in kalsan bo ruak tak mai hi kan ngam lo ani ti hi alang chiang in ka ria engpo ni se rin na faklo ten khovel an thir dan le tun laia ke ni hoina khovel kan thir dan hi a in ang lo palang te ro chu a hlau omin ka ria an ni chuan khovel chu chen na tla ka ni lo ti kha an thir dan ani an tan chuan khovel hi om na tla ka ni lo ti kha ni top mai ani ti du dan tuar na salutuk reo man tuar na salutuk khovel kha an tan chuan tuar na ani hun khir an tonga ma se chu hun khir kara chuan an rin om tlat reng maya voina hian ke ni ho hi in ngai tua ve ila in zot ve taila heng mi te kalkong hi kan zo ve zel theyangem ke ni pon hun khir kan tonga hei covid in nikum hasa tangin min nuaya hun khir kan an tong tak taka in khom theilovin pathian be theilovin fak theilo choi moi theilovin kan an oma hun khir chuan min an nuai ve ta le ti chuan hun than lo in hong le a mitam takin in khom kan chak to boka kan chak to mel boka kan pung thur ang chumon nuamang chumon ti lain ateu lo mai lai hi abuai khak ta ni thingtlanga hi chuan tlemin kan zia om khopui lama ero hi chuan in zia om lo hle ni voina hian hei khopui atanga lo kal te poin oma a hrechiang zo kin ni ka ringa covid ma kan phalo ti khani ta ni hun khira kan pathian tan kan rinom tok lo ti na em niang o rin na faklo mi thiang lim kal masa te khachu hun khir an ton lain an pathian tan an rinom tlata khovel an thalel lova pathian lama an tangkat mayani voina hian ke ni ro chu covid laia pathian ni po mut mai thei ang kha kan thalel kat tamaya pathian ni lo khen poin mut mai na na mang enge moza kanom ta zel mayani chu kan din munani ta ni chu wan chuan mi thiang lim kal masa te nen hian kan thir dan kan khovel ma chon dan hi ain person lutukang ti hi hlau om hle mai khovel hi nuam kan ti tama ma ani mi tam tak hi chuan chuwan chuan tun huna hian ho mi thiang lim kal masa te khai en ton le te angu an ni chuan he khovel ai ram thale zualan cha ka chu wana mi ani ti khani top mai ani wana mi an cha ka ni van ram man ngai ani he kan khovela hian tun lai huna hian
ram tha chak chu tam tak kan om ma se kan ram tha chak hi he leilunga nge te hian khen tir kan tuma tam tak chuan zoram thar kan be sei te zoram khowar mi ten an soi thin te po hi leilunga lo thleng tura be sei ani thin rin na fak lo te ka chuan ram thale zualan chak chu vana mi ani voina hian ho vana mi hi chak ve te ngu miang he kan khovel siam that po hi kan tum zelang kan tum nge yang amaro chu he khoveli chu kan kum hlun na tura ni lowa kan khual zin na mun mai ani awangin vana mi khi kan chak te langai vana mi khi kan thlir te langai ani chu voina hian kan hriat te la ta na poimo in ka hria chu van chuan ho rin na fak lo ten khual zin mai an ni anin hria van an thlir thin ang khan ke ni po hian he khovela in beng bel lutuk ringot hi tui pui lo te angu he khovel thil ringot mai buai puya pathian lampo hoi man lo khopa khovel thil kan buai pui thin na te hi hoi kal sanang u aram le fel na izong masang u kan pathian mi huai sen kal masa te kal dan kha an rin dan khai en tonang u an che thin dan kha hoi en tonang u an ril ruput zia kha hoi en tonang u tin kan in som le ani le pathum na tan chuan rin na faklo te chuan cross an chan thin cross an chan thin cross om zia hi kan soi tam to kan shevek maya tuar na ni zia te klom na ni zia te chumilam ai chuan voina hian an soi len kan du ma chu ma ni in phat na midang te dam na turata na ma ni in pek na midang te dam na turata na tuar ngam na ti le kan ro hlu kan du tak vui liam ngam na kan du tak vui liam ngam na hemi pahni hi voina hian an uar le zual kan dua chumia chuan mi huai sen kalma sa te chanchin pahni khatar lan kan du chu abraham kha kan sia a rin na pa ti hial khopani abraham chuan a ro hlu afa nei chun ti mai te ang anu pui sari laka afa nei chun a tha te an chiar na tu rafa isaka kha pathian in hlan ro ati khan a ro hlutak mai kha avui liam ngama a hlan phala amaro chu pathian in aron rul dan chu kan hria a aron rel sak dan chu kan shevek maya engponi se abraham khan athin lunglama chuan cross kha tung ding ani athin lunglama chuan a ro hlu kha avui liam ani chu tiang chuan rin na faklo abraham chuan mi huai sen kalmasa abraham chuan aro hlutak mai kha alo vui liam ngama pathian thu o in tin chu ba ka chuan atupa zakopa chanchina khan thil ro pui deuh mai kan hmu pakhat chu ai gupta rama tram tlanan kalai khan josepha khan an no pang ber benjamin alo phut khat mai sia chuta chuan an pa bulan han soya zakopa putar pui bulan han soya alo phal lo na samai zakopa chuan josepha ka chan to a benjamin ale zel hi ka chan ang mo ti in benjamin a ai kupta rama kaltir chu phal khat lo ma sen rama trama tlamiau mai si atu le faten ei turan nei to don si lo ti chuan a top kho ka chuan eng tin nge ni kha benjamin a kal ve phalta khata trong kam ngai nom lutuk mai ro pui lutuk mai lai kha kha tak mai kha cross trong kam ani cross an chan na trong kam chu ani chu enge kan ti chuan benjamin a chu hruai ro u chan ani le ka chan mai aniang chu ti khani atu le faten ei turan mu theina turani don phot chuan chan ani le ka chan mayang chu ama ain khongai nate ama lamain hum him nate kha athap ral le ta cross an lo tung ding dai to mai ani khati hun lai tang to khan tin chu ba ka chuan lal davida ha kan hria a chiar puya beya pathian poya soya chuda chuan pathian shem na ron thleng ta si puya ron lenga mi sing thum zet mai ti luminan ron om ta a khata lal davida tong trai na ro pui lutuk mai kha pathian ne na tong trai na kha enge ni kha heng beram te hian enge an ti sual ni
an chunga kuti thak turani leinem keile kapa chung te hi min khoi zok ta che atini aberam ten dam na turatan mi ten dam na turatan chuan keile kapa chung te min khoi zok ta che tin mi pui te dam na turina ma kha in thap zok ta ni kha cross chuan lo tung ding dai to zel mai ani kha mi thianghlim kalma sa ten an lo chin thin dan chuani cross hian lo tung ding to thin voina hian chu ke ni po hian kan zo ve theyangem kan kong ani ve theyangem he hi kan in zo na ni he kong hi kan zo ve theyangem tuar na kong chan na kong du tak vuiliam na kong mani in khongai lo na kong tuar ngai ani le ka tuar mayang midang ten dam thei na turani chon ka tuar mayang ti kong hi voina hian rin na faklo te kan zui na tur mi thianghlim kalma sa te kan zui na tur kal kong ani ti hi hoi se thar ve le tiang u tuar pe lo tuar na ma chon ngam lo ring tu ten chan chin ro puyan nu chia ngai lo wa chan chin za thak tak an nei zok thina ni ti kan khria ni thil pakhat karil ru khoi deu tua oma hei Dubai kan sia Dubai khopui ro pui zia te kan sia hemi din chuak tu sahik rasita anti hi an interview a chumia an interview na athu soi ro pui lutuk mai mei nei boxi om ze nei boxi atluan chuan kan soi man lawanga chumia soya chuan kapu chuan kamela khal thina kamel chunga chuang thina kapa po kamel chunga chuang thina keiro chukar changkang ber chunga ka chuang ta kafapa chukar changkang tak chunga chuang bokanga katupa po kar changkang tak chunga chuang bokanga ma se chu tupa le chu kamel chunga chuang le to ang ati enge omzia kan riem a omzia chu ti hian a soifia ta hun har sa in michak asiam chuak thina michak chuan hun ol sam hun ral muang an siam chuak ve thunga ti chuan hun ol sam le hun ral muang chuan michak lo minep a ring chuak thina ti tani a omzia kha a ril lang reng khop maya a kat soifia zawang emo ka thechia lo apu te chu hun har sa an chenga chung chuan na tho tam ti ra mi chak aron cher chuaka ti chuan mi hausa an fapa chu lo chua pha ta a ti chuan ani mi hausa chuan afa te chu nuam satakina om ti ranga tu po nuam satakina om ti rang ma se atu nuam sataka om chuan tu anei vele huna chuan nom sak na khan mi chak lowa a chua vele thung don ati na ni chu van chuan kar alei zo to lawanga kamel chunga chuan lenga yanga ti na ni he thu hian om zia nei khop mai kan Christian nuna po hian ti zong hian a kailu thein ka ria hun har sa hian michak a ring chuak thin ngai tua teang o kan covid like bok kha soi le teang covid lockdown kan an tuar tak tak mai kha chu he kan khotlanga ngei po michak kan mu khatiro he ka ma thu te po hi ni o pulpit lang ni lo boka tiro in soi re lawango an sakania o ka ma thu te u te hi hun har sa khan michak aron ring chuak ani kha thian ho chak tak mai tong chai ram mu thin te kholai phang thin te kholai au thin te pathian rama thlen na turata na michak ka hun har sa khan aron ring chuak ani kha ma se tu na chon hun ol sama kan om le ta hun ol sam chuan michak lo aron ring chuak vele thung ta ni hitiro hun ol sam hian michak lo min siam ve thung le ta ni ring tu tam tak kan thule ta roi mai kan chak lo le ta sup mai chu chuani chu van chuan hetiang tuar na kong alo thena hun har sa lo then huna hian rin na fak lo mi thianghlim kalma sa te kha chu an rin om tlata pathian tan an rin om tlata thon thu ro pui an ziak thin mi chak a an lo chuak mai ani hun har sakara khan mi chak an lo ding chuak thin kan tun lai khovel hun khir takara hian ho eng tin nge mi chaka kan chua ve theyang kan ti chuan kan mi thianghlim kalma masa rin na fak lo ho te hi hoi en tonang u
izu yang u an nia ka izu yang u an ti ang khai ti ve yang u voina anung kan thun mek PuThantawna nge mai po hi kan sia dang khan pathian fak le choi moi nuam ti mi ani atong kam pakhat khangai nom ka ti khop mai tharau thokro ati thin kha ha kha kan lo khe ve ni a pui om hle mai ka ti ti ve du tun lai ni nom tam ikanom tamang reng lo mai hi enge o ti ro ti ve te ngu miang mole ani ponatia kharau lambo ruak thatak mai lo chuak thinin tin lomi tun lai po hen ti ve ta ila patling pui mai si pathian fak nuam ti em mai pathian choi moi nuam ti em mai an ni te kha ngai tua te ngo tun lai kan biakin aten an clear te u nu ho hi chin la lam thaviau mai patling lam ro hi chu khowar lam arsi po hi kan zat tameu lawani hi ti ro mi thianghlim mi huai kal masa te kha en ton nan vatul tak em zuian vatul tak em mi thianghlim te kal na kong hlui tha kha kong hlui bel tak mai kha ho i zawng u miang i zui veng u miang kong thar kan jing chuaka kong thari nom mang lo le van ram chun mang lo hi kan lo zo palang ti te hi hlo omania o chu wan chuan rin na hetin kong hlui tha hi ho i zo ve sel tengu tin voina hian kan in som ani heng mi te kan zui theina turatan hian hebrai bung som pani chang khan le chang nia chuan enge kan mu kha chuti chuan chhum puina satak ang thir tu ten min hual vel wangin min ti noka piang le sual keimania om chu ida veng uti kha kan mutani khata chhum puina satak ang thir tu ati khatu tenge kan ti chuan he hebrai le khathon bung som pakhat chowa asoi rinna faklo ho te hi anni tin an soi thin chung ho chuan van bo ruaka hian tharawin min lo thira chhum puina satak angin min lo hual vela min lo thira hun khir kan pal tlang lai te hian chang fan ro tuar zel ro cross khachan zel ro cross pu zel ro tin min lo au chang thin ani min lo thir reng thin ani ti ria ila voina hian ho kan ma mi huai kalte chanchin an chanchin soya hian du tok ringot lovin mi huai ni ve turin rinna faklo ni ve turin voina hian in buat sai zelang u tin kan in somani pathian na thu kan zatan malsawm ro se amen